tunruma chuan kumsang ni som pakhata ti chua mangai na thon thu lim ombok si friends with benefits kanon recap le donani achang tu pa ber Dylan Harper chuan athona independent news blogger website thar content tur chungchang meeting akai shoi mek lai alo langa Dylan chuan kola donga chumi zana date nei tura tan chuan atlai to ma alo nia manmo takin atlan chuak tangal movie theater kota a date Jamie chuan alo ngak mek to a ma se kan she swal tlat Jamie Khan Dylan abia angin alanga Jamie biak khatsu abial pa Quincy zok alo ni renga Dylan po John Mayer concert nei na mun kota abial nu keila chuan alo ngak reng to a phone abiak po kha keila zok alo ni rengin Dylan le Jamie te chu an ko pui ve te chuan zan khat thil thuwa an ban ve le pek tlat maya an patni chuan ma ni masial ma ni chau in ngai to le ri rupelawa an ko pui te chuan an pu ve bok ti chuan in ngai zong tuak ni te chuan thenna bia thu anin hlan ta nge ani sin dot ya chuan Dylan chu New York a azendona chuta chuan Dylan chuan hero pilot Chelsea Sullenberger a soi chhiat telwangin thona a thok nula chu athi thin rim hle a chuti level thau chuan corporate recruiter na thok Jamie chu nakal turin taxi a thomno a thak nok bok Jamie chuan airport a thlenga professional driver ken lai an mi mo atur ming je na chu alak saka ma se ale kha ken athlawa suitcase antol tir del na lama chuan a thok lut ta daya laklet tumin Jamie chu ache boy hle a chuti lai chuan Dylan nen in mo in Jamie chuan Dylan chu GQ art editor tharatan a recruit ta ani Dylan chuan interview apal tlang nge ya ma se Los Angeles a in kalsana ngai turawang chuan thu ati chiang hlei theilawa ti chuan Jamie chuan New York a chen leitir mai arem ti ta a Jamie chuan Dylan chu kongkambara ashwaya chuta chuan mi papakhat Zone White chuan Dylan chu awawa anuwa Zone chu Jamie chian hluyani ti an shele ta ani chumi nuwa chuan Jamie chuan Dylan chu amun ngai nat ber ko puilan chian theina muna chuan ashwaya chumi zo a Jamie in Times Square mi puitam na muna ashwai le chan chu Dylanan ana thar tur chu pom nge se ati wang alonia Dylan chu elea hole in a chian tenen na thar anlom nuwa New York a bok alet le a thona a chuan na a Captain Suli a soi chele nual thawa chan enge mo wangin taxi driver po in a vin le nuala chumi nuwa a in thar a thlengta a atu ka tang chuan GQ office a na thar a zom beta ani Dylan chuan a tho pui thar tebula in mail shot tirna aneya sports editor Tommy chuan Dylan chu toy ni tura alo ngai ngot peka Dylan te thona a Jamie aron leng luta Dylan chuan ad campaign na a tho chan der to chu alo entira flash mopa anton sha zuin ad alo siam meka Jamie chuan Dylan chu kum aliam ma abang lo turin contract assign puya aban vai chuan Jamie chuan recruitment bonus adong theidon lawani Dylan and Jamie chu chun ai puya ta na som chuan Jamie chuan de tura zon lo thu alo cham kum ngal ngot maya ma se chian ang chuan anei dun thei thu a chil le ngal thoya Dylan le Jamie ten chu chun anei dun la hin abial nu hlui kaila chuan Dylan aron kola chuta tang chuan in lai chen na aril rupelawa pu anni chungchang an soi kai ta zela an ti chu ain po ta hle a ti chuan thian ni zel an rem ti ta a Jamie chuan Dylan chu party a asom zui ngal zata Jamie party a Dylan awat thlenga Dylan le Jamie te patni chu anin ngai na riawani ti alang mol mai games te khelin an mai te anin chei sak boka hun aliam le sheta Jamie le Dylan te chuan romantic comedy movie an enduna an movie en chu an han nui so le ri a ma se anuwa Jamie ngai nat zong tak movie ani ti alang le thung Jamie chuan mangai na dik tak aton hun aswang to ave chin alonia ngai zonga nei lo wang mai chuan ataksa afit lo ti na ani lo ti te thlengin asoi chuak le ta zela Jamie han kun de kut a mu chuan Dylan chuan inchu e kha arota chian ni reng chungin mangai na lam tel lawa ti sa inzom na chau ni ro se ti in thu an thlung dun ta ani an thom no an phela ti salam inzom na chu an thok dun ta a ma se Jamie chuan voi kha chau ni ro se ti in rot na asiama Dylan chuan Jamie ti hlimatuma ma se alo zeilo na salutok chuni in ti chuan chan munanin thak rualin Jamie chuan Dylan chu vanram kafwal a thlen pui ti ngal maya nalam alo lang le a Dylan le Tommy te chu magazine cover chungchang an lawin hniala anin hnial na thu pui chu magazine cover atan Zone White thalak man chu Dylan chuan adu lo bur anin hnial lai chuan Jamie aron lut ve a
ama zana an khosak dan wang khan an pahnih chuan an lai deuh tut mai ni in alang Dylan le Jamie te chu pawna an chhuaka ama zan thil tleng angkha thlentir to lo an rem ti duna ma se kholaya milem ziak lo thu chuan in ngai zong emoti in an lem alo ziaka an thu rel zo chia bo chiat na hun an mangzom le ngal zat maya chumi nu chuan bo chiat na nun chu an mangnon le ta fawa in ngai zong pa ngai anga ti seu le thu haute te in nial te le bathroom in lu san le zeu chenin an ching chhauta zelani tum khat chu an lawin chu e khala yin Jamie nu Lorna alo lang lol maya Lorna chuan ani na so yin Dylan chu chibai abuka Jamie zaklu tuk chuan Dylan chu a chho tir tanal nal maya ni anuwa Dylan le Tommy ten basketball an khel duna game an khel zo nuwa Dylan chuan Jamie nen an chungchang in mangai na tel lova anin carvel chu Tommy nena ashil vea Tommy chuan an lo tlinarin lo thu alo shila baka shiat me lovin Dylan chuan avei to reng zok alo nia Dylan chuan nial a han tuma mase Tommy chuan Dylan chu mang tha in luya chuan azon thak sana along mang chuan New Jersey lam apan ta dai mai ani Jamie te nu fa an lo langa Jamie nu Lorna chuan a fanu le Dylan in kom dan chu a thlop thu asoya ama poin kop kwal nuam ativei riau poka chuwanga Jamie pa ber pu tur po shelau kha ani ve chim bok Jamie ina Dylan akal le chuan Jamie chuan anu anga omve adu lawa chuwangin Dylan nen anin car po ti topa ngai zong pa ngai nei ve adu thu alo soya Dylan po in athutluk nu chu aza sak bok ti chuan chu chun ei turin anin siam le ta ani chu chun an nei na hmuna Dylan chuan me che pakhat a han chhai vel china ma se pasal pomlai nei alo ni awangin chunu chuan alo nar ta zoka Jamie po in mi pa pakhat chhai ve in ani ero a hlo tlinga in dei turin thu an ti tluta ani Jamie le adate Parker te anin date tak zeu nuwa chuan Jamie chuan mangai na dik tak arin thu tele voinga anin date tlin ma a tuma khumlai zol akai puilo tur thu te chu Parker nena chuan asoya chuti lai chuan Tommy chuan Dylan an nula chelo deu aton ve theina turin barakal puya alo som ve bok Dylan chuan alo nia zeta ma se Jamie in Parker nen anin date tum nga na thalak aron thon chuan aril ru athak le ngal makani an voinga in date na Jamie le Parker te chuan sofa a ai te chin na an nei ve ta nge a Dylan po in a me cheton tharnen du tho yam zeta hunan mandun la hin afarnu eni ne na changin call adonga July ni li chu chungkwa amang hau tura an ti thu aron shila atuk zinga Dylan call ri wangin Jamie mu hil lai chu a hara call chu changin biak na tur munram chang azonga anu chu du da setalo mu in Long Island na July ni li man adu thu alo soi ve bok Jamie chu Dylan biak pa ina chhuaka chuti lai chuan aru karala than bo tum ni om fashana Parker lo chhuaka mu chuan call ada a Jamie in azo fia chuan Parker chuan ngai zong tak nei a pe lo thu alo shilani chumi nu chuan Jamie chuan zin tura in sia mek Dylan chu awatlo a khwanu ruat nge atong thei me alo chu athiam lo ani arin thu Jamie chuan a shila Dylan chuan ne matuma Jamie tana commission painting chu apita ani Jamie po anzin don wangin anu shwai turin a hole a ma se anu chu abial panen kar top mandun antuma alo thim de makhi alo nia avoi thu shil tuma Dylan akol chuan Dylan chuan achung te mel sha tura arwala kal ve turin alo som theka Dylan chuan Jamie tan thona ticket abuk sak ngala ti chuan Dylan anu panlai hun apman na in an thlenga Dylan a farnufa sem chuan a magic thiam show in ataksa chu alo ti alvela adota afarnu eni le apa Alzheimer nat na nei chaumek te chu Dylan chuan amel sha tirta a zana eni chuan Dylan a thalak lui te chu Jamie a entira Dylan chuan amutur thu aron shila ma se zanrei lama chuan Dylan chu Jamie mut pindana aluta Jamie le Parker te anin chen le taksia chuan until ti chin kha an chunjom le thei ni in angai dewani Jamie chuan alo nara ma se in komin note andom duna anlu akai chat nu chuan anin ngai tu ton zia an sha chuak ta zela Jamie chuan Dylan chu afopa tunma zong aya thinlung in muzet chuan damlai par an tan don le ta ani Dylan chu zanlaya ahara Jamie ru machanga thom dim taka achuak lai chu afarnu eni chuan alo muru ker mai atuk zinga lo nia Jamie chuan Dylan chu a han mit mai dewa ma se engma asoi chuang haulo anu dewa Dylan chu mi panau pang sem nen ski ang khala sem chuan Dylan nena Jamie apom pui thu ashila chuta Dylan pa Alzheimer azwal thu ashil chunzom le a
zana chuan ei hawa Dylan pa chuan anupui chanchin Dylan hne na azota Dylan le ani chuan apa chu nupui chento ani thu an shil chuan abuai ta hle maya semasoi angkhan anatna alo zual nge lo ni atuka chuan Dylan le Jamie te chu Hollywood sign lian pui tarna lama an lon chawa Jamie chuan ahung na chu lon liam puya Dylan chu asoma kalnai deuh hlek adu ani ti chuan Jamie chuan Dylan chu apa nat na chungchang ala soilan mi alo thu asoi chuaka Dylan chu athin rima Jamie chu achang let ta zeka Jamie chuan Dylan omdan makta riau chu tunhnaya an khosak dan wangani ti in azota ma se Dylan chuan khatiang mai kha katan engma thamani lo ti in alo changa chutia anti ti tuilai chu police helicopter atang chuan ron avin saina tanga chukngal turin thu an ron pe a ma se Dylan chu azuang thangam tlat lawa mun sang launa aneya wangin chan chwa angai ta hialani sindang alo langa ani chuan Dylan hena Jamie nen anja dun chungchang azota Jamie chuan sema magic chick boy puin antong she pharangin a omti an shihau lawani Jamie chu abiru thuaya Dylan chuan ani zo na changin Jamie chu pa ngai taka ngai zong nei tur chuan akhola ureu em wanga adu ngai lo tur thu asoya Jamie chuan phatsan tuar angmaya insha in alana phiana hothoi thoi adu phata ani Jamie ina thlenle nu chuan Dylan a message adonga ma se achang du tabik lo Dylan po anatho na a alet le to a tomian chwa puya asom po in na anga thu achangin alo nar ta zoka tomi chuan hlimna bul pui chu mangai te von tlatani te in Dylan chu asarmon khuma chuti lai chuan Jamie chuan Captain Suli chanchin internet a azonga lorna hne na changin ngai dam dil na message adonga Dylan a kolero alala du lo tluang ri zelani Jamie nu lorna lokalin Jamie in Dylan a call achang du lo ti amu chuan Jamie ne na Dylan chu mi pa fel takani email kha ti in a han soi puya ma se Jamie chuan anu chu alo hniala apom pui lo chiang kher mai anu dewa Jamie chu Amazon a thoknet anin bia a chupa chuan Dylan an chhor du thu aron soya ma se GQ nen an contract bo chiat angai don ti na aniang Dylan chuan Jamie biak po ala tum renga a omna lai chu Jamie favorite rooftop bulmai ani ti asha chuaka wanei thak tak main Jamie chu awangmu fu chat mai bok Dylan chuan boruak chiam that tumin a han thlema ma se Jamie eroin min mang tangkai mai maya chian tha po iningai haulo alo ti de umaka anua Jamie chuan Amazon lama tangin call adong le a Jamie in rol na tel lavin Dylana biak po antum thu anron chilani ti chuan thila nokma in manmo takin Dylana tho na lam apana ma se Dylan chu tomi nen photoshoot anlo nei dai hi alo nia photoshoot nei na hmuna Jamie chu afakala Dylan chuan Amazon na chungchanga ril ru ala siam lo thu alo shila ma se thu hote te in hnialin engma ansoi kol eri chuang lawani anua Dylan chuan ani akola ani azin chwa hlana apalo enkol chungchang ansoi du na ni Jamie chuan Dylan nenan boina vel chu anu lorna hnena chuan ashil veya lorna po in Jamie pa chu mi pazinga aril rula tu om chuna ni thu alo shilve bok chuti lai chuan Dylan chuan airport a apa amwaka ti chuan chachun an eidun ngala chachun eina do kan kil chung chuan Dylan pa chuan akhekor a phel tamaya Dylan po in apa za lutuk launan akhekor haklai a phel ve mia mayani kekor hamu mal lawa chachun anei lai chuan Dylan pa chu aron pa ngai le thuta Dylan ne na chuan Jamie nen anin kar chiam that angai thu ashila anatna Alzheimer chuan Shingnun toite athil tha liam tira ui omzia ashat via tir thu asoi tel bok an holama Dylan chuan Sean White bok kha amule a Sean chuan Dylan a huat chan chu Jamie nen anin karwang ani thu alo shil tlang rot maya Dylan te pa fa chu traffic jama antang meka chuwangin tomi long mang chuan khopui lam an pan ta zo kani anu dewa Grand Central Station a Jamie chuan anu angak mek lai alo langa abula chuan flash mob anon lang thut maya chu thil chu Dylan ati tir alo ni rek mai Dylan chuan thil ka ti swalani tia pomin achian thaber adu let thu Jamie nena chuan ashilta a Jamie chuan afopa ti chuan inga izona pa ngai kalpui antum veta ani inga zong pa ngai angin avoi khatnan anin date veta a ma se omle hle chu an ning nge ni until eina do kan le lam ve ve atang chuan anin hap ti le tamaya ti chuan movie atop ta ani lemchan khovel hi lo subscribe vela video mu nom le ngai nom tak tak tenen kanin mule fau don nia